lo thing tak tak tele mani nuna limna tak tak nei te chuan midang tinai mo tilung nur zong in thil an soi ngai lo sawisel na musit na hetiang tong kamang thini chu nawa tui akhat liamang chia hian mani in du tok lo na le in sit nain an khat liama chu chuan aron buak ve mai thin che ni heng thungai thlak nuam lo tak tak le thu hriam tak tak an soi thin na chan hi nangma lamai ma chuan an mani nuna limna tak tak an hmu lo wang ani tlang pui thina chu wang chuan min an lo sawisel che an lo rel che a itana ngai thlak nuam lo tur tongkam an lo hmangani chuan an mani nun a zok khan enge mo tak lim lo na kha a omani tia ngai sak kha a fu ber thina ni nuna mi lo thing tak tak te chuan midang an fui phur thin nangma ya lo thing zok ten an relin inwal theina tur zong in thil engma an soi ngai lawang mi in ni chungchang a che zong in an lo soya tinwal thei tur che tongkam an lo hmangani chuan an thil nei velo nangma na i nei si a om ti na ni mai yangang mi chu boi pui chiam ngai lo tor tir ve kheramo phuba walak ve kher kha tum du su a chan chu an din hun ngai renga khan anom thawang an mani nun ain midang nuna an buai tam zoka an mani thatlo na ain midang thatlo na zan nuam an ti zoka an mani nuna mason na hun an nei tlem lu tukani chu wang chuan an tongkam thalo mante an thu ngai thlak nuam lo tak tak soi te kha va buai pui chiam ngai lo an mani ang kha ini ve hlau da nge mi lo thing te chuan mi nuna a chelam va buai pui chiam nan hun an nei ve lo a chan chu an mani nun mason nan le midang nun mason tura pui ve nan an hun an seng ani chu wang chuan nangma nun mason na tur khan in sorbing masaber ro meril ru chung chuang le meril ru zau te chuan suang tu na le an ngai tu na te an rel ho thina meril ru tluang pa ngai chuan tun din huna thil thleng chung chang an rel ho thin meril ru niam le meril ru te ro chuan midang an rel thin meril ru te ni lo hrami tum don nia Lalrempuia Rokhum kania itun hun hi tangkai taka mang turin du sakna sang ber ka hlana che